Subscriber le viewer de inzaba in chibai ule. Kei hi mido zep ve tak kania. Movie ka boi puin hu hian. Ka film ente hi ka lau thei em ani. Ma se lau chung chungin in tan kati angay miao siya. Chu wang chuan khongay taka ato kenga milo view sak tur le. Comment le like ka lower deu turin ka bei sei cheu ani. Tundum chu Bollywood horror movie munum le hlawom zet mai 1920 kha kan de kep dona munom inti in hlawom inti ve nge po ka ring movie a in tranchia me pakhat sakor to lai lira hlokalin hali velia in lian tak mai chu aron pan chu pa chu architecture ania chu in lian le ro pui lutuk chu thiata hotel changkang tak saktuma contract thok tura local ani inna lo then chuan dev chuan lo lom halin room lama chuan ankal architecture chuan contractor masazo khan engwanga he na hi chunzom to lo nge ani ti in azot dev chuan he in hi alen em awangin tho chunzom zel adu to lo ni in a hril dev chuan soizom le in entika nge natan iril ruk ti in azot architecture chuan zanina design siam tran atum thu in a chang Dev chuan, nia muang chang lova itran ngal thea ni chuan alo mom ngatang. Tin imamo engkim chu ane na hian ilamin ishil theang tiin inen kol tu chu ako mubok. Zana chuan architecture chuan chat paper mangin design siam chu atran. Design siama aboy mek lai chuan anung lamatang chuan thoma ria. Engkil nge diin avayen. Chuat laya glass ke chu avamu. A design siam nalama chuan let lein. Paper chunga chuan pen tui aman lai chu lobonua in ahu makpo atil he ati fai mek lai chuan thom a hechun zom le asa prong thiamang ang chuan who are you anyone is there a hanti a ma se chon tu duma anelo a room lama chuan me patong thom a hele zau thin in chung lama chuan thom hrele in en tum chuan step a chuan a chho khil mu nei niom takin arak ta chiam mai a chung lama tanga dar thang ke lo tla chuan fu in a omna tang chuan lum thla in a thi zui a tu ka chuan innen kol tu in thing pui pek tuma a room lampan a kal chuan thi in avamu sin chu in thakin mi pakhat alo lang a ming chu arjun ni in architecture ve tho ani ani hi christian meche pakhat pravika nen in ngai zong in nei hial an tum ma se arjun chung te chuan an du lo a chan chu Christian te chu anni tan chuan nei athiang lo hrim hrim ani ma se anni pani ero mangai na chuan thuk takin an pil to in then thei anni to lo in ruk mai lo chu an tan be sei tur dang aum lo a to ba chuan in tiam rualin anin ru tak nge nge a ma se an tan nalama arjun pa chuan a thui hruai tanen kong puya lo lam bunin po then an tum Arjun la in kepa takin apa le a thui hruai te ma chuan tlom adu bik lo apa chuan ke ni le an ni hi in nei pol thei kan lo chu wang chuan in nei thei lo wang ati Arjun chuan kan pathian na wangin ka hmangai tak le ka du em ka nei thei lo ani chuan chu pathian chu biaklak lo pathian ani don chu ti in an pathian ne na in zom thei hiala an ngai a thi chu pot chatin apa ma chuan pain an kalsan an nu pa chuan in pakhata khosa in hunan mang thin ni khat chu arjun chuan contract amu thu chu him takin pravika chu ahil an ni po chu lampan chuan an kanghal an va khen chuan pravika chuan in khale tuk le lian le tuk thiat tura an ti chu makati thu arjun chu ahil Arjun chuan nie he in hi ka thiatanga hotel ro pui takin ka sadona lom tiin in ti thei tak chuan alo di ve bo Dev nena an ti lai chuan pravika eroin in chung chu en kwalin athamuan lo mel hle mai Arjun le Dev chuan room pakhat chu hontumin an lo bei mek pravika chu lokalin khowar huna boipui mai tur le an thil ti lai chu du tok ri tur chuan alo ti Tui taka pravika muthil lai chuan thom hria in ahar ava tho chuak ngal ma se muero anei lem lo mombati te chu chem lum tu omang mai in athivek tu emo au thom a rezui tunge ti hriat tumin azong kwal bok stepa chuan hlau chung chungin a chho
Chu vele anung lama tang chuan tu emo hian aron man Pravika po apuchiang le a hoile chuan apasal lek alo ni Arjun chuan zan laya mani chawa teikwal vak vak lo durin ahil Pravika poin mi patong thom a hriat awanga chian tura kalani thuin na chang ve bok Arjun eroin mi hring an ni lo thu le an omna tuma anom ve lo thu chu ahil a thom hriat chu ran emo ramsa mai mai an ni arin thu a sei bok Atuka Arjun chu thilpoi mo a chua tumin tolai lir chuan a inkhal chuak Pravika chuan inen koltu chu nizana an omna lo kalem ti in azot inen koltu eroin a kal lo thu in a chang Pravika chuan zozom le in hei na hian mi patong thome mo au thome mo po I henga yem ti in azot non le chu zona a han hriat zet chuan chan ngai na hrelovin a kal san zui Pravika po in chung alu chuan nizana defle an pa in ruman hon thei lo chu ama chau chuan ol sam takin a hong lut zuin banga mei chethalak la nau pang mel tak in tar chu a mu chu ba ka piano a mutel bok mi thing chungin kulmuk tak chuan piano chu atum chuti lai chuan pon lama tangin tuemo ronkal anom ni in a hria a han hoi kuala muero anei lem lo in tuan lama chuan tu te mo omanga hrelein ava chuak mu ala nei chuang lo Arjun lo hon hu chuan a room hon thei lo chu alo hon thu le room chunga banga thalak in tar a mu thu le piano tui taka a tum thu thleng chuan a hil a thu sei chu Indian kol tu chuan lo hria in def bula chuan vakalin Pravika thu sei te chu a hil an chunga har satna a then lo na tur le alo then pal thut poa an in ven theina turin engkim chu hrirhre turin angen ma se def chuan inen kol tu chu engma a soi chok lo tur chuan poisa in a thlem thung atuka Pravika chu father nen chuan an lo in bia Pravika chuan chulai hmuna an omna thante chu a hril alek le chuan Arjunin ruma hon thei lo chu midang ruain an lo wachia bungro thengkhat an lo thiar chuak mek bok Arjun chuan isoi dik chia thalak le piano po haum chiang alom alo ti zana chuan Pravika chu azai ngai thak chuan oin amuhil a har le chuan zaya ngai thak po lo top te in mutur chuan khumlam apan reilova music chu lo in play le in ava off le ngat room lampan akal le chia chuan music chu ama lo in play le in off tum chuan ava phei le a off don chia ti in a hmingin aron go lau lutukin rang tak chuan atan chuak ngal room pakhata chuan tlan lutin chulai hmuna chuan me pakhat lo in noklum a muzui ring taka tabin au zui bok atuka chuan Pravika chu father hena vakal le in an omna ina thoma hre thin thu le inoklum a mu thu a hril father chuan Arjun I hriat ti rem ti in alo zot Pravika chuan a hril lo thu a changin ka hrilani chuan min ngai tu lutuk anga he in hi kan chuasan mayang chutiang thila then chuan nadang hu mai a har sa sia kan chungkuain kan torpha mayang ti in asoi Father chu Pravika te na chuan kalin tongtrai na nein tui thiang hlim le cross mang chuan chu in chu ati thiang hlim ani Pravika hne na chuan anin chu a thiang hlim to thu le a pasal ne na hlim taka om tura du sakna hlanin ti boy tu tur tu ma anom to lo ni in a sei bok Father chu zana amut lai chuan a thosilen tla chuan ti harin thomai atum ma se thosilen chuan ron tuam zuin a chuak thei mai lo a doba a dal chuak thei ram a chunga thil theng chu midang thil ti ani lo ti le ram huai na tho nge ani ti a hrechiang hle a chu wang chuan a hlau hre bok a tuk zinga biakina avakal chuan banga thisena dragon lulem ang tak in ziak chu amu ani poin ram huai thil ti ani ngei ringin senior father hena chuan banga thil in ziak a mu thu chu a hril ram huai chanchin in ziana le khabu aw mem ti in an zong vanei thak takin an le khabu zon chu an bulau mai father po Arjun ta nu pa futur chuan akal in en kol tu chuan thil poi mo an chua thu alo hril father chuan an lo let vele arang lama an he na kal tur chuan acha father a chaw deuh chia Pravika lo lang
In enkol tu chuan in chuak khan ka hresi a. In kal le lo ami halo divat. Pravika chuan Arjun ama chuwa akal thu chu a hril. In enkol tu chuan father thu cha chu hrilatum. Ma se defin summanga atham na chu fechuak thutin engma a hril du lo. Zan khat chu father che na ina cross moi tak antar chu alet lingzong in alo om. Father chuan ada thale. Ma se reilova ama ang tho chuan aom le. Le lama Pravika ruma hamut lai chuan. Dogan chunga parfum chu ama ta in ake chuai mai. Apuan sin chu zoi zoi chuan. Pot tu vu thei mialofin a in pot thazela. A khum chu chim turang mai in aom bok. Lau le khur chung chuan ruma tang chuan tan chu atum. Ama lama tang chuan single chair thing manga siam chu alo thok pei. Van nei klak takin a fu lo lau. A minga au tu omin a rebok. Chu vele a ke ron manin tim zinga an bo zui ngal. A tu zinga chuan Pravika po an kuma lo muin a tong thei lova. A mit le lam chia a meng thei bok. Arjun eroin dam thalova ngayin Dr. Ayendir. A bibi le thil dang dang chu a chek. Chat lo na le nat na engma mu anei bik lo. Dam doi ei tur pe in ziom lam apan lo ani chuan. Dam doi in lama enkol angay tur thu a hril. Chumisan chuan Arjun mulai chu a har. A kia nga Pravika mu chu alo om lo. Pravika chu a zong hal. Pravika chu step a thu in. Sa ring alo ei mol mai. Pravika di in voi thum lai ako. Pravika chuan Arjun a mutia. Ding in a om na tang chuan atlan cheng hal. Arjun po in zui veng halin. Rum pakhata Pravika chu khong vekin alo om. Atuka chuan father chuan senior father chu. Biakina thiltheng te Ayendir. Chu mai baka. I suali minta chu. Aku tatanga thisen lo chuak an mubok. Father po Pravika muturin avakal. In tuala chuan ambulance amu. Pravika chu damdo in panpui an lo tumme. Father chuan Pravika hian kanena thilsoi anei do china. Voi khatsia min muti ro ti in angen. Father chuan Rosari aor chula in Pravika chala chuan ada. Chu vele Pravika chuan amit lo mengin. Father hoka chuan lo manin. Local to su kati che hani lom ni. Engwanga local nge ini ti in alo vau. Ma se engma akeng zui lo. Father chuan ako chunga aram hoe lu thu le. No chu angay thu a shilbo. Ma se Dr. chuan father thu sei chu ring lovin. Dam doina an enkol dam thei arin thu in a chang vebo. Father chuan dam doya enkol chi ani lo thu chu shilve ma se. Arjun chuan thutluk na siamin. Dam doin lama purtur chuan anin bo sai ta zog ani. Dr. chuan Pravika po ziom lama pan thu shilin. Reivak lo nuwa an chua thei thu a shil. Chumizan chuan an rip khai chu maktak mayin tisana lo changin Arjunin. Dr. chu ako. Pravika khosak dan chu lo dang lam halin. Dam doi manga chiwan tum. Pravika chuan Dr. kut chu lo manin. Eng dang ma sui lo chuan. Anu le pa mingte soin. Atet lai chanchin chu haron soi chuak. Dr. po lavin atan chuak. Chu vele Pravika chu ring takin anui hua hoa mai. Maksak taka haom taka chuan. Nurse te po chu lavin antan chuak vebok. Arjun po Dr. Nena vakalin. Engtin nge anom zel doon tia zo chuan. Dr. chuan anu pui chu damdoi manga. Enkol chi ani lo thu le. A enkol chunzom zel thei lo tur thu lo shil. Atuka Arjun chu Dr. laka. Abeidon to em avangin. Father chu vapan lein. Atan pui na avangen. Father puin angen na chu. Ti lo tin sakne ya tum thuin alo chang. Father in Pravika chunga Bible a chair zo chuan. Tunge ini he mei chia hi. Kalsan turin thu ka pe che ati chuan. Pravika chu lo thu chuakin. Banga chuan. Alon zoi zoi maya. Cross ang chia chuan. Aban a parbok. Ako chunga ram hoi chu lo trong chuakin. Nili nuwa he mei chia hi ka chua sanang. Ma se athara wero ka hena ka huayang aronti. Chu thua sai zo rual chuan. Adin na atang chuan tathain. Ni korelovin aom zui. Hena vakal turin ati. Arjun po radika hena chuan vakalin. Anupui Pravika in harsat na ato thule. Aom dan engkim chu shilin. Chung til athen na chan chu sui turin angen.
Radika chuan kum som nga kalta thil theng chu alo hil. Chumi hun lai chuan ani po naupang te alania. An chungko member za thi mipali ni in. Anu apa le gaitri anni. British haralen lai ani avangin. Apa chu haral kap turin akal. Chumi hlan chuan an patum chuan anombok. Zan khat chu anin bula chap thom an fia. Tunge ani fiat tumin an vayen. Mi pakhat an mer fiat lo liam tuarin an vamu. Heba hi dura ani. An hlena reilote omtir ve tur chuan angen hlom. An ni puin dura chu khongayin. In chunga hruelutin an thei ang tokin a liam te chu an enkol. Nikhat chu apa hlena trangin le khathon an dong. Misual an tamma vanga. Fim khur dura aron fiat tirna ani. Zan khat chu anu chuan anin lampana duemo lokala mu. Chupa chu ayan thak mek lai chuan dura anin natanga chok chu ahmubok. Tutenge anni le, engminge anni di fiat tumin azuiru. Anin belai chu ahmufu lau. Ina chuan let lein, dura alo ho chuan, silaya halo dinin, tunge ini diin alo zot. Atuk zinga chuan radika chu lau le khabar takin aom. Gaitri chuan engkil nge teng diin azot. Radika chuan changlem lo chuan inatang chuan atan chuak. Gaitri poin zui ve ngalin. Radika chuan tui chun chua. Anu lo tereng chu afu tir. Dura tilti ani nge yan ring. Gaitri chuan radika chu apa nena vakala. Anu thi thule. An chunga tilteng mek chu shilturin atir. Ani eroin dura chu inatanga hatlan chuak theilova siama. Apa te lo ten huna mantir nge atum bebok. Radika te alo ten chuan, dura chu manin in chunga chuan khai humantum. Dura chuan gaitri nena, athi nua po, akal san lo tur thu ashil. Chu thu radika pa ina riat chuan tinrim zual savin, adin na stul chu ato tluk. Dura chu hruya chuan in kain, athi zui ta ane. Chumini atang chuan, dura tharau chuan chulai mun chu chenchil rengin, chuina chuan aom renga. Thoman fiachin poka, dura tha hi ani ati. Gaitri poin chuin chu chuasanin, mundanga achen thua seibok. Vaikhat chu le khathon adon thu soi lein, chu le khathon chu gaitri hindam lo na avanga ati thu ani. Le kha chu arjun chertur chuan ape. Arjunin le khathona, gaitri thi ni le, pravika pian ni chu, ainang chi ani ti asia. Peter chuan an sa khoring dan chu soyin, gaitri chu, pravika ang hian alo piang non le ni nge in a ring. Chu wang chuan, dura tharau hian pravika hi, a chen chil ni in angai bok. Arjun chu father nena vakal lein, pravika ko chunga, ramhuay no chua sakturin angen le. Father poin atom no chuin kakin, ramhuay no chok tur chuan ayin buat say. Arjun le inen kol tu chu, pravika phorbet turin ati, Bible cheering cross chu ala chuak bok. Pravika chu an phorna atang chuan tal chuakin, a chuang bo de mai. Father chuan zanina hian, kan ma chuak theilo ani chuan, naktu ka pravika hian ati paang ati. Pravika ko chunga, ramhuay no chuang ngay tum chuan, an zong le. Inen kol tu chuan, pravika himta chu amu. Anung lamatangin, pravika chuan lo zuanin, inen kol tu chu athat. Father chuan, inen kol tu ragri chu fiayin, thomom na lam chu avapan. Inen kol tu chu alo tifel derto. Darthalanga chuan anung lamamude. Amaflar chu rula lo changin, rang takin apay thangha. Pravika chu lo ni hua huayin, atil pay chu rul ni lovin, crossin tara wang chuan akoy theilo ni in aronsoi. Father poin amaflar chu charle atum. Chuti lai chuan, anung lamatanga rompotin, timzi nga chuan apod lut taday ane. Arjun chuan thoma riat na lam chu vapanin, father chu ngun nama chungangin avahu. Father chuan, ani chu ngay tualo turle, pravika sok chu boipuya, chan chuak ngay turin ati. A chan chuak theilo ani chuan, atharao chu, ramhuayin ahuay bong ngay yang tiin asilbo. Arjun poin pravika chu azon chunzom lengal. Pravika chuan chemte in akut chu haloze. Arjun chuan chemte chu chusak tumin apan. Pravika chuan aoma lotoin, chuat laya chuan alek top mai. Muchung chuan pravika chu ayen reng.
Pravika la chu raplak taka nui chung chuan in banate chuan afa kwa zut sut bok. Arjun poin apathian in atrampui the ngei chu ringin Pravika chu aman bet. Apathian ming chu lamin Pravika ko chunga tanga chok tu chuan au chiam bok. Apathian ming alamri tampa ule Pravika chu atana zual sova. Achang le thokatum. Arjun chuan akeya chelin. Achang le hapom bet bok. Arjunin beidong lova. Apathian ming lam chunga. Au tak chiama chuan. Pravika ko chunga ramhoi chuan. Ngai thathei lovin. Ato pa chuan achua santa ani.